Hi, Franky kanya ki YouTube channel la kalo lo ma cheu makeup artist kania chuan voina hian he tiang mai bol na hnu duk ang chi le mai bol cover dan makeup cover dan kalo zir tir don cheu ni first step chuan he primer tuna ka man tur hi Maybelline Master Prime Mattifying Primer ania he mi ka man na chan tur hi chu ke chu ka mai hi apum pui na moma khami ka mai mom lu tuk kha tlemina te zia ve dewa mai mom zong kha chu ati revek chuang lawa ma se amom zual puya kha ati zia ve dewa in mai aro de mani kha chuan silicone based primer ang kha mangta ula silicone based primer a kha chuan smoothing effects a oma chuan baka khami silicone based primer khan in maya mum ang chun kha asem rual do na maya khan chuan in mai ro chuan silicone based primer lampang kha mangta ula acha ani primer kan hnoi zuwa khan hemi foundation fit me foundation hi a shade chu cappuccino ni a hemi hi he tiang he adum te ang chi a bol na hnu duk te anga khan ka hnoi do na hemi kherlo po hemi ka man na chan hi chu ke chu ka mai bol na hnu duk hi anna salu tuk to lawa in mai bol na hnu ala duk na sa deuh hlek kha chuan concealer duk deuh hlek kha mangta ula a cover thazok do na ma se ke chu cover na sadlu to ka ngai to lawa wangin hemi fit me foundation adar khi ka manga chuan in mai bol na asen ang chi te khala ni chuan hetiang aduk ni lo asen ang chi te khala omani chuan I color corrector shing te po mangta ula khami ashing khan asen khami asen akha akensela chuan atiria tihian aduk na spot te a ka hnoi ta a hemi ka hnoi hi relo te ka nga ro lo ka nga chuan ka nga ro zo a ka lo le tliang tikhan ka nga ro to ta a chuan heng ho hi na sa lo te in ka blend do na sa dewa blend lo turania na sa dewa blend kha chuan a coverage nei tur ang kha anei don lawa concealer in man phei chuan concealer phei chu nga re ngai lawa aro MIZO ka minute ni vel ba kha nga angai lawa ni chuan next step a chuan foundation nia foundation a hian hemi super stay foundation Maybelline tho super stay foundation hi natural ivory nia 112 chuan hemi Maybelline fit me foundation tho cappuccino tho kha ka mix do na hi ka skin tone pa ngai ai tlema dark deuh hlekin karon mang do na ni ka skin tone pa ngai tlema dark deuh hlek ka man na chan chu he ka ban nen hian in mil tir deuh hlek ka du a ka ban hi tlemina eng dewa chu wang chuan a dark deuh hlek ka mang ta man ve kher po ngai chuang lawa khami a coverage tha kha nang mani skin tone pa ngai po kha in man kha chuan a thalu tuk thawa ke ma anga ti kher po kha ngai chuang lawa hemi a se a kher kha chuan nakina khan powder kha tlema coverage om deuh hlek ka man don pang khan ya hemi tlema dark deuh hlek kha ka man na chan nakina ka vun rong pa ngai angin lo chak le vek don thau ta lo thlir ren thau ula ka ukreng don lo ti na ni chu chuan tikhan kan lo eng ta veka tuna loose powder in he tuna ka man tur hi Maybelline tho fit me loose finishing powder ania ka shade man tur hi light medium ania tihian pan te in ke in hnoi do na powder hi man tam lo tur ania man tam lu tuk chuan kan po phut zela ba ka be a ol bi ka he ke ki kan tiang hi mo tiang hian kan ni phut zel chuan ka soi mai na chin khan du chuan concealer velin he tiang lai vel a highlight na tur ang kha a highlight the tho ma se
ki chu he ka ki sa ve ka contour le highlight vel ka mamo vak lawa ka nar hi achang ka contour thina ka jaw line nen hian ma se voina chuan ka highlight don lawani powder hi man tam lo turani ki chu loose powder ka man na chan hi chu ka mai hi amom veka apum pui hian chuwang chuan apum pui han ka hnoi dona in mai kha apum pui amom ve lo ni chuan apum pui in set kher lo tur amom lai te a khan in set anga chuan in mai kha aro an emo combination helai ti zone te mum ang chi kha ani chuan he in lo loose powder ni kher lo press powder ang chi compact kan ti mai ang chi kha in mang don yang powder in man tam lutuk chuan in po phu tanga chuan in be bok ang in be me ti khan ka se zo to ta ha ka loose powder a khan coverage le mo ka ti kha he ka engvek to big lawa chuan ka bun rong pa ngai ang le he ka kun nin point mil ta khan chawk le to ta ni ti hi chuan ka hmui hi a daluap ta chuwang chuan lip balm tle ma sen ve sek tuna ka man tur hi modicare mi nia he hemi hi claim in sen ve seka a zia wata mi pa ni pon mui dang be khan na big chuang lo sen chuan final step pa chuan setting spray nia hemi kan makeup kha lokna tur le alo dai rezok nan setting spray kan hanga tuna ka setting spray man tur hi Flower Beauty Flower Beauty ania hemi poi mattifying setting spray thawania mattifying here hi man ka ngai ke chu ka mum ve ka wang hian hin turani man ma khan khazong kha voina kan makeup tutorial ti thei chun ta se my bol le bol na nu duk cover ti vel a kan ti thei chun ta se thil dang karon ti chuak le zel makeup tutorial sang le he maksak deuh ang chi te po chuan inang mani na in en du tur ang le in hlok pui tur ang te kha I lauti chu ka lauti chhoin du ni chuan comment lama te kha min lo shil ula chuan ka channel hi min lo subscribe sak ula chuan notification bell kha min lo hme sak bok ula I chuan hemi video hi min lo like sak ve shim bok ula ka dom bia chuan kha zong kha voin tan chuan ni phot ta se kan nglewa don ya bye